Awle, a hmasa in thlir tu te chibei ka buk leh vek cheu a, tuitumah chuan hei zai hau chhum a ni hi hei tunlaiah phei chuanin ah chanchin a rawn nei leh thut mai a ni a chu chu naute a nei a zai hau chhum ah a rai reng tawh a chuan naute a rawn nei a ni tih khanin hei a rawn viral chiam leh kha a ni a chu chu ah thu dik tak a ni em a ni lo em tih pawh kha tunah pawhin inhnialna te pawh la kal reng a ni amaherawh chu ah thu dik tak a ni a zai hau chhum khanin ah naute kha a nei a ni tih kha thu dik tak a ni chu chu a music video hnuhnung berah pawh khanin eng nge thawnthu hlui tih ah pawh khan hei tuna kan hmuh lai ang hian a rawn lang tawh kha a ni a amah hian en chiang ila hei a ban te ah nghawng te pawh hi a ni a chum vel but mai a ni a tuna kan hmuh hi. Khami music video a rawn siam hma a ah zai hau chhum a concert thin na a thlalak te kha a ni a hemi nena han compare chuanin a rai tak tak a nih hi mawle tih kha ah a chiang reng a ni amaherawhchu chu khami music video ah pawh khanin eng nge mi thenkhat chuan a rai tak tak hleinem a in ah modi alawm a inchei rai chawp mai mai alawm ti tawk te khami video tan khanin rai angin a lang mai mai alawm tih te pawh an awm a ni a chu chu. Khami inhnialna kha chu tuna thil ah rawn chiang ta ah hian rawn irh chhuak ah hian a chiang viau a ni. Tuna mi hi nia thawnthu hlui official music video kha a ni a, tah pawh hian hei a chiang hle mai a, han siam chawp leh khami rai puar anga han lantir chawp kha a ni lo tih kha a chiang hle a ni. Chu chu hemi zai a hau chhum ina a thil rawn tawn chho ah hian tuna a chanchin rawn irh chhuak ah hian hei Michelle Varte te pawh kha a rawn tawng chhuak a ni a story ah khanin hei a rawn sawi lang vek a ni. Zaiin fapa hring chhuak e inzawt nawn kher lo ila rawn ti a an thup ang reng phian mai a chu chu milar te an lo nihna ah hian mi tam takin ngati nge tu fa nge a nih ang tih te Chuanin khami a thawnthu hlui tih ah pawh khanin ah rai chung khan a inlan bawk si a khami hla leh a hun tawn tuna a hun tawn mek hi inzawmna thuk tak chu nei anih dawn hi tih tawk te pawh kha an awm nuk a ni a chu chu thil a ni ve thei reng pawh a ni chuan zai hau chhum ina tuna thil rawn tawn chho ah hian ah mi tam tak chuan eng nge a van fak awm ve milar a ni a mualpho huamin hetiang hianin. A hun harsa zawng zawng hi rawn hmachhawn a, a rawn hmang chho hi a van fak awm ve ti tawk te an awm bawk a ni. Chutih laiin amah lo troll tawk te a ni lo zawng ang chi hetah negative comment kan tih ang chi te pawh kha tam tak a awm a ni. Chu chu milar an nih avang khanin thil awm ngei ngei tur a ni a, a nihna takah chuanin Mizo society ah pawh hian hei milar pangngai a mual phona lian tham nei lo kan tih ang chi pawh hi a hawtu te haters kan tih ang chi te hi chu nei lo hin awm lo a ni hemi speaker kan tih zing a Pathian thu sawi thiam leh Pathian thu awi tak tak anga lang kan tih te pawh hianin a ei lo tu kan tih ang chi hi chu an nei vek a ni a chulai karah chuan a zai hau chhumina hetiang ang hun a rawn tawn takah hi chuan a ngeiawm tak taka comment te pawh kha a tam a ni. Chuan hetiang anga a nih dan tur a rawn nih takah chuan hemi a music video hnung bera Raipur chunga a rawn inlanna thawnthu hlui tih hla hi a lyrics hi a mi tam takin an ngei ven nghal a ni. A thu eng nge ni ang tih te chuan hemi naute pa nen hian eng nge an inkarah eng buaina nge lo awm ang tih te khang thleng khanin ah mi hrang hrang khanin eng nge a ruk khan an chhui chho tan a ni. Chu chu tunah pawh hian hemi thawnthu hlui music video ah a music video siamna hnung ber a rai hma a ih naute a neih hma a siamna hnung ber lyrics a hi mi tam takin an zir chiang nghal chur chur a ni a chu chu a pawimawh viau pawn a lang a ni chuanin eng nge mizo society ah chuan mi lar te emaw eng emaw hetiang anga mualphona han nei det ang chi hi chu an troll nghal luih luih zel a nia tun hma atang tawh khanin a ni tawh a ni a mizo zaithiam te mizo milar kan tih zingah hian tiang anga mualphona kan tih dawn nge ni a van duaina tawk hi tam tak an lo awm tawh a ni amaherawhchu chutiang zingah chuan a rawn ding chhuak leh a a rawn inlan a khatiang a rawn hlawhtling leh ang chi hi chu an tam viau tawh lo a a tlangpuiin an lar tawpna te pawhin a ni tlangpui thin a ni mahse hei zai hau chhum hi chu tikhanin raipuar chung te pawh khanin a rawn perform a video te kha hmuhnawm tak mai khan a la rawn siam thei a ni a chu chuanin eng nge a lantir kan tih chuan ah amah hrim hrim hi a huai sen a confi a ni tih a inring tawk a ni tih kha a chiang hle a ni. Amaherawh chu hetiang anga thil a nih dan tur tur ang kha an nih takah chuan zawhna pakhat lo awm ta chu milar a ni a, a tingin naute nei a nih chuan mipuiin a ngei ngei a an hriat duh tur leh an chhui ruk tur chu naute pa hi tunge engvanga zai hian puang chhuak rih lo nge a nih tih te kha kha zawhna lian ber a ni lo thei lo a ni a. Engpawh ni se tun dinhmunah chuan naute pa hi tunge a nih a, zai hau chhum hian bialpa nghet tak a lo nei reng em ni tih te khang kha mi tam tak amah amah tantu te a fans ruh tak tak pawh khanin enge a ruka an chhui mek a ni a, amah zai hau chhum ngei pawh hianin enge zawhna tam tak kha a dawng dawn a ni tih kha a chiang reng a ni. Chuan engtin zel nge hun a rawn hman chhoh zel dawn? A lar lai tak maiin hetiang hian naute a nei a rawn rai a, a fate hil a rawn nei ta si a, engtin zel nge a awm dawn? A music video te hi a siam chhunzawm zel dawn em tih te pawh kha zawhna lian ber zing ami a ni a, chuan nichina kan sawi ah khanin naute pa hi tunge tih mawlh mawih hi hemi Instagram te Facebook ah te pawh zai a hau chhum lanna tawhah kha chuanin zawhna lian ber zing ami kha a ni. Chu chu he thil thlengah hian zai hau chhum ina a thian tha ber zing ami mi hmuh ah te pawh a ni ang chu Michelle Varte pawh khanin engmah thil thui tak sawi lan chi pawh a ni lo a ni tih ang zawng khanin Instagram ah te pawh khan a rawn hmang kha a nia story ah khan chu chuanin mipui hriat chakna kha a ti zual a ni chu chu milar an lo nih miau vangin a naute pa kha chu thup tum mahse a thup reng thei dawn lo a ni tih kha chiang reng mai a chuan zai hau chhum ina a hla siam hnung ber thawnthu hlui tih mawlh mai a kha a lyrics kha eng nge tih mawlh mai a kha tunah hian zan inthleng pawh hian a ni chhiar a eng nge awmzia tia khatianga zir kha an awm chho tan nuk a ni a chu chu. Hriat chian kha a chak awm ngawih ngawih tawh mai a ni. Chuan zai hau chhumina hetiang anga fa duhawm tak mai, naute duhawm tak mai an neih takah chuan kan lawmpui hle mai a. Mi tam tak chuanin a nu anga hmeltha te hi rawn ni sela tih tawk te maw, a nu anga talent nei tha te rawn ni sela tih te khan amah hmangaihtu leh duhsaktu a fans ruh tak tak kha chuanin lawmpuina thu te beiseina tha chi te pawh kha khatiang thu kha an chhak chhuak chur chur a ni a, hmun hrang hrang atangin amah duhsakna te pawh kha a ni, khang kha a chhuak bang lo a ni a, amaherawh chu chutih rual chuan milar an ni a, haters maw hawtu an neih miau avang khan negative comment pawh kha a awm ve reng bawk a ni a, chuan tunge naute pa engtiangin nge an inkar hi a lo awm reng tih te a reilo te ah hi chuan kan hriat ngei ngei pawh rinawm a ni. Chuan zai hau chhum leh a naute a fa duhawm tak te a dam taka an awm zel theih nan duhsakna sang ber kan hlan tak zet bawk a ni.